jing yan chuan musit tak chuan chung ko zinga mi ni lawin chung ko ui mole ti in lo nui so hadano chuan ngoi tur chuan thin rim takin lo ti yiling mei engkim nakina ka shil fa ve kang che tuna poimo ber chu lan lan ani ti in soye ling mei chu in sum ti sha tak chuan ni tuna chuan lan lan hi apoimo ber ati a jin cheng chuan hadano chungchang hi chu thil har sawak ani lo kapa khan khamei cheloi lo tak khamut puin alo pyang ta ni hi ti in lo soi le sha ma hadano chuan tuna chuan lan lan boina chingfil tura lo kal kan ni ka thil pek tum che hi i du nge du lo ti in a zot jing chen chuan ka du em ti ka chiang ta hau lo alo ti a hadano chuan lingmei ne na chuan nangman ipom ve nga yan ya a ti a lingmei chuan nim sonin Mr. Kin ka boina ni a lawin rol du su a ti tamai jingyan chuan in wahan in thura re lo em ti in lo nui vak vaka jing chen chuan inin chen tak to thosia chuan hepa thuru khi kan soili ange alo ti le hadano chuan guzin chen thin rim tak chuan alo ti lingmei chuan soitir tur chuan vin tak chuan ati a jin cheng chuan kumsom pangaliam ta a inu thi chan kha hepa wang hi ani ti in a soye lingmei chuan engthil mo i soi kha alo ti a jing chen chuan inu kha hadano le anu hian an that ani ti in ring tak chuan a soi le a lingmei chu chapurin an thu soi hi adikem ti in hadano chu azot hadano chuan nakina ka soi fya vek don ya ti in alo changa lingmei chuan ami tuite chu shu in guzing chen i modela chuan ka changang ti chuan lan lan i da let le nga turani i thutia ma ding ke tang che a ti a jin cheng chuan ka thutia ma chuan ka ding zia alom ti in lo nui lingmei chu chuak zui nga lin hadano chuan a zuya i lingmei minin soifia tir phodro ti in a kuta chuan a pot lingmei chuan in soifia ngai lo kan pahni hi chuan kanin mang tangkai moi moi ni tuna chuan kan du ve ve kan mu to a ti in a shila hadano chuan shil che ka tum china hun om lo ani engka thil du nge ka mu ve ti in a zot lingmei chuan engma i phu lo ti in kal lui chu atum hadano chuan ani chuan heital hi ka shilang che inu thi ni khan ati chu lingmei chuan engthil nge thleng ti in ron hoilet wat hadano chuan khamini khan tia soin an accident to ni chu aron langa hadano le anu chu miswal ten an uma wanga tlan chha in kongpui chu an va po chu ti lai tak chuan lan nan le anu te motora an ron tlan chu puyan lo di la lingmei nu chuan lo lu ti rin alo pui a chunga lan lanin hadano leng tura a som ve lai tak chuan lingmei nu chu ron hoilet zewin an accident pha ta ni hadano chuan ka ti pal tak zet keile kanu wang khan ni lo se chu khang thil kha thleng lo tur ati a lingmei chuan ani chuan kha wang khan ani mo lan lan om nai lo pek vek ti in a chap hadano chuan ngai dam ka di lok lo wang che in min ngai dam ro ma se auctiona chuan ikal lo the ngem ti in a ngen lingmei chuan Mr. Kin lo boy ve do su ti in akut lak thak saka kal chu atum hadano chuan ani chuan in vengkim theidu nem ni ti in a zot le lingmei chuan hadano engtika ma kanin mule to lawang kan mit muwa ron in lan le to suang che ti a shilin akal sana hadano chuan Mr. Lin chu ko lin ticket book tur chuan ati ta thau sin churon in thlakin lingmei chu rui tak mai hian ko nga ama ina kala asir loka mi pa pathum lo om te chuan an lo ti buai lingmei chuan kaltir turati in a awak vaka chuti lai tak chuan doctor shen ron langin engthil ngein ti a run ti a chumi te chuan he pa hi run chana tumani om si a ti in an lo nuya lingmei chuan police call tur chuan ati call moi tum chu phone chu an lo chu sak I in la hero le mai ti in khoyan tuma engthil ngein ti in mi pa pathum hi an ron lang ve le a ati boy tu te chuan hlawin an kal san tangal asir loka chuan hadano te chuan an lo veng ringa doctor shen chuan engwangin nge tiang em mai ruya khoya nge kini ti in lingmei chu azot lingmei chuan kini mo shenji tang
atir kha chuan kamirin theile ka in nga ve theina tur ka mu ve ta a ka nga ya ma se milem ve kan lo ni ti in a shil Dr. Shen chuan milem a alo ti lingmei chuan gu chung ko zinga mi vek thawa lu man lo ni ti in a shil le Dr. Shen chuan makati hle a lingmei chuan atir kha chuan kan thil tonte ain an ema wangin ka khongai ve a mase tuna po hian ka ho thei tak tak chuang lo ti in mitui parol kwang chuan a soya Dr. Shen chuan chung thil ilaka thu wang chuan i du chuan i ho thei alom ati a kalaka khang thil thup ma se atan po soimoi kha thil ol samani lawa a chung kwa te an ni so ani pun adu bik lawani ti in lingmei chuan a shil Dr. Shen chuan ani chuan ngai dam don ti ne emni ti in a zot lingmei chuan a sha thiam na chu ngai dam na ani lo thu so in sha thiam ma se a ngai dam don lo ati a Dr. Shen chuan atlai to awanga a in a kal ve mai tur chuan a som lingmei chuan du lawin hotela a ria na tur pok tir zok tur chuan a dil Dr. Shen chuan na pe ve mai kini hian lo sha chang tak zet che ani hi ti in a ngai twa lingmei chuan lom thu shilin a thei ve le a pek le tur thu chu a soye chung thil thlen ma lok chuan Dr. Shen chu hadano chuan kawin lingmei ne na a man tur poisa pe turin ati a Dr. Shen chuan a ina a chen ve thei tho thu chu a soye hadano chuan tu ma ne na a omdu lo ti in lo shila Dr. Shen chuan hotel lama chuan a kalpui tabok hadano te po chu an bi rup na changa lo chhuakin Mr. Lin chuan an zui don le don lo chu a zota hadano chuan an kal nai lu tu ka ni chuan alo man chhuak mayang ti in a chang Mr. Lin chuan mei chia te chu an dwa dewani chuan an lung oi le mai zela lom ti in lo shil hadano chuan tun chum chu adang lama lom ti a soin an accident la ya anu chap chunga a au vak vak lai te lingmei nu in tlan che tura ati te khangai to le tin Mr. Lin te chu atuk auction atana in ba sai lok tura ti in an ho ve tangal sin chu in thlakin auction chu an lo chan to jin cheng chu lo ding in mi pakhat ron lo chu Mr. Zhao i lo kala wangin kalome ti in lo chi bai Mr. Zhao chuan engtin nge kalo kal lo theyang ni mi in min lo shil to a vo ina i me che man tur cha lo zia engtin nge ka mai theyang ti in anui jin cheng chuan ka ti bei dong hau lawang che ti in an thu a an host chuan an thil auction tur chu aron soi zela Mr. Zhao chuan jin cheng bula chuan I thil chu atop khar tu ani don ani mo ti in anui vur vur an host chuan tuna chuan Poseidon bright hun ani e ti in lingmei chu mo kor le te reu in bel chuan station moi tak chuan a run ding midang lo om ve ho chuan an lo fak sap sapa jin cheng chuan Mr. Zhao enge ani ti in ava zot sar sar atlere ai chuan a in bel tu a moi zok thu chu alo soya Mr. Zhao chuan nui vur vur chuan lingmei chu a en ti chuan a lei thei chan na za chu run soyin midang chuan a aya tamzel chuan anin chan siak chana lingmei chuan he thom no hi a to hle mai nilaw hei hi Poseidon wedding dress ania tuna an zor hi chu Poseidon bright ani keima hi an zor lai chu ka ni ti na mo ti in a ngai twa jin cheng chu ava en jin cheng chuan lan lan thalak mu in kul zai zir chuan a lo vawe tuna ka kal nga la ni chuan lan lan lo oma om don ti na ani a ka kal thei lawang ti in lingmei chuan a ngai twa Mr. Zhao chuan million za som nga in aron ti tamaye midang te chuan kutan lo benga Mr. Zhao chuan jin cheng bula chuan tianga mei che mel tha I mule ni chuan zor khera ngai to lawang keima min shil nga zel to don nia ti in anui vur vur host chuan a aya sanga ngaman om to lawani chuan Mr. Zhao ne na shalani tur thu chu apwang huna top chep tia chuan hadano te churun lutin million za thuma angam thu chu arun soi tamaye midang te chuan he pa hi tunge ni a an lo ti million za thum mo an lo ti sap sapa jin cheng chuan hadano thil athak run ti su ti in a ding ruai hadano chuan
auction ani hi alo ti Mr. Zhao chuan chung zat a phu lo thu chu hadano hne na chuan a soya hadano chuan ka thin lunga chuan chu ai tampo chu a phu alo ti host chuan Mr. Gu engtin nge kan ti don arun ti a hadano chuan in auction hi phalna nei ni lom ni ti in host chu azot host chuan phalna nei thlap kan nia lom ti in a chang hadano chuan chutiang ani chuan chhun zom turina ti a jincheng chu thin rim taka chhuakin Mr. Zhao te ho chuan an zui ngal host chuan a aya sanga nga min omlo chuan million za thumin helai tlangwal hian a changta e ti in a puanga hadano chuan kanin hmu tira tang khan katai ni hi ka du ngal to ani ti in ngai to a lingmei chu in thlakin hadano te chuan an lo nga ka lingmei chuan khatyang thil kha ti turin ni lawa sin arun ti hadano chuan ti chuan midangin an leilai che kalo thli rangmo ti in lo zot lingmei chuan ma se lan din mun lo oma omdo na sin ati lai chuan lan chuan ka u ti in ron au nga la lingmei chuan engtin nge ta hian ni om thei nai na yem ti in lo en dik wata lan chuan unau pa hian Dr. Shin ne na infiam tura hetamin shwai turina ti a alo ti Dr. Shin chuan lan omna mu chhuak tu le chan chhuak tu chu hadano ani thu chu asoya lan chu dam tluk ani to awangin nursing home om kherangai to lawa adu ani chuan abula acheng thei to ti chu lingmei hne na chuan a shil hadano chuan chutiang ani chuan ni tin kawa mu thei do na ni mo alo ti Dr. Shen chuan doctor ini thei ani chuan alo ti hadano chuan nutritionist angin ni tin ka mu thei lom an pahni tan thil tui tak ka sem sak mai do na ni ati a lingmei chu alo nui sak lan chuan an upat to te reng nen enga tinge an la in hnial reng kalsan da yang ti in an unau chuan an chhuak hadano te chuan an zui ve ngal sin churon in thakin lingmei chuan Dr. Shin hne na a in alwa ho ti rawang chuan lom thu a shil nakina apek let le vek tur thu chu asoya Dr. Shin chuan chung angai lo thu chu alo shil hadano chuan in soi turin soi zo to em ka soi ve hun to nia ti in mel tak chuan alo in rol Dr. Shin chuan thil mamu an nei ni chuan kol mai tura ti in akal sana hadano chuan lingmei chu hun tha pele tur chuan a dil lingmei chuan a thil lo ti to zong awang chuan lom thu shilin apek le tur thu chu asoya hadano chuan chung soi lo tura ti in ama wang ni lo se chu anu aladam tur thu chu asoye lingmei chu thin rim thu tin kanu kha mingil nei takani a piangnon le po ni se apui le angche u ban nei anga in ngai to su kanin mu le to po hi angai law kana om na man ipek zong ti po kha ka ru le ve kang che ati a hadano chuan min mu lo chu i du to hle mai alo ti lingmei chuan engma kanin bat sak to law in mu ranga chulna om lo alo ti a hadano chuan ani chuan atop nan min kwa thei ngem ti in a dil lingmei chuan alo kwa a hadano chuan kan pani in kar hi kan chan chale thei lawem ni engkim ka shil vek to angche go chung ko thisen kai kani a inu thatu po ati chu lingmei chuan du tok dur chuan alo ti khongai takin hun chamin pele sham ro ti in ange na lingmei chuan ka ti pal lo ti in hadano chuan chung thil chu a phu reng thu chu asoya lingmei chuan ka chaw e mai khongai in kal to ro ti in a chapura hadano chuan ole mutuile ti in a kal san ta phot sin chu in thlak le in jincheng chuan anaw te ho chu thin rim tak chuan a hawa jingyan chuan thin rim to lo tura ti in anaw te ho chu a chwa tir ta vek thin rim to lo khan heian en te ati a jincheng chuan engtin nge hai cheng mi ani si a Beijing headquarter atanga khatyang za ta nei thei ati a jingyan chuan kha mei chetan khan engpo ati thei ani hi alo ti jingchen chu a thin rim lu tuka chu ti lai tak chuan hadano churon lutin guming khoya ngai om ti in ron aw vak jingyan chuan engthil ngai ron ti alo ti a hadano chuan ibeng kha a thalo mi ti in ngai om tak chuan alo chang jingyan chuan
khát yang khát cầu su ipa về thâu ani ti shero alo ti hadano chuan enga ma ngai lo chuan a au chhun zoma jingyan chuan zana tlai to awanga au vak vak lo tur chuan ati jingchen chuan eng thil nge run ti tum kapa boina run siam sakituma mi ti a zo tin million za thum bok chu alo soi chuak le hadano chuan kha million za thum khan inun na a chan ti shero kala let lawang ati a jincheng chu a thin rim hle jingyan chuan security chu awin nor chuak dur chuan ati Mr. Gu chuan du tok tura ron ti in engwanga zan tlaya chu tianga awak wak nge an ni chu arun zot dam dai chuan hadano minlo zunga ni mo ati a hadano chuan I ruma inbia ang ti in an in zui lut Mr. Gu chuan tunang tlai lutuka te tinge minlo zun har sat nai to kem ni ti in zota hadano chuan he USB mang hian inrem siam ka du ani ati a Mr. Gu chuan iling me yin arun tir che em ni ati hadano chuan chunga shan ngai lo thu chu alo soi Mr. Gu chuan engwanga lapmureng nge ani chu zotin a unu pui hwal chu tia anga alapmureng chu alom vak lawa hadano chu ding hlua yin nupui hwal a anupui hwal ani theinan a thil ti isha em ati a Mr. Gu chuan gu chhum kwa in an nei du ani chuan an nor kher angai chu ka ring lo ati tlata hadano chuan he USB hi han en photla ifapa hian ti chia che tumani ti in a shil Mr. Gu chuan eng thil moi soi kha ati a kumsom pangaliam ta a thil thing video kha ifapa hian ning mei ne na athona ni ti in a soi Mr. Gu chu ding hlua yin a en ngala engtin nge hetiang hian jincheng hian min ti thei Mr. Gu chuan ti in makati le a hadano chuan adang kha ila du ani chuan ka soi angai omanga yang ti in a shil Mr. Gu chuan engthil nge du chu ti in a zot hadano chuan I group nen in tho ho na hi ti to vek turin ka du che ti in a shil pona chuan Mr. Lin chuan hadano chu lo nga ka motor kong khar hon sakpa chuan video chu lamai tur le million zathum meu no kha le chu a har tur za chu a shil hadano chuan ngoi tur chuan ati a iling mei he thil ka ti hian apui ngei che ka be se ti in ngai tua bok